Awle, kan channel min lo tlawh sak thin tu zawng zawng te chibai kan han buk leh vek cheu a ni e. Tun tumah pawh hian ka tana khua ruat tih chu then thumna leh a tawpna ber kan lo thleng leh ta a. Min lo ngaihthlak sak tute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a, a dang zel pawh min lo ngaihthlak sak zel turin kan ngen nghal cheu a. Tin, like leh share te kha min pek sak zel turin kan ngen nghal bawk cheu a ni e. Ka tana khua ruat thenthumna ziaktu duha chen hrang. Doctor chuan amah hriat theihna tur eng emaw tal i kawl em min ti a, aw khawnge bag kha ka han ngaihtuah chuan a bag kha ka lo keng tel lo tih ka hre chhuak a, chutah Tete chu a lo thleng ve thuai a, bag chu a lo keng a, damlo chu a tha em, enge a dinhmun le? a rawn ti a. Ngaihtuah awm loh thu ka lo hrilh vat a, tichuan bag chu kan check a, chutah Tete chuan hei a mobile a ti a, a phone chu a lo lock lo hlauh mai a, phone number kan hmet chhuak a, number a save zingah chuan ka pa tia a save chu kan call ta a, reilote ah chuan a nu leh A pa te chu an lo thleng thuai a, chanchin te kan inhrilh a, a awmna kan inhrilh a, tichuan engemaw tul a awm takin tiin ka number ka hnutchhiah a ka hawsan ta a ni. Kan haw tur chuan Mawitei chu ka hmu leh a, tinge ka chawl dawn i ti si a ka ti a, ka va bia a, ani chuan nia Ka thiannu kha rokhawlhna lian tak a nih avangin doctor te hrilh aiin a ai ka lo duty a ni tiin min chhang a. Mawitei chuan len chhuah kha i hman loh viau khan i sawi si a, keini bula len chu i hman lova, midang nen chuan i hman a nih hmel tiin a hmel a tum deuh a. Amah bawk chuan I thiannu em ni nichin ami kha an ti nghal zat bawk a. Ni lo ve, thil dang ka sawi hma chuan Mawiti chu an lo ko a, a nih phawt tiin kan inkalsan ta a. Tichuan zanriah eikham chuan TV enin ka thu mai mai a, chutah ka phone a lo ri a, Hello, OPA ni em aw? an rawn ti a, Aw ni e, Hlutei nu ka nia, vawiinah damdawi ina i kalpui te kha kan ni e. Aw, a ni maw, engin an in tha em? ka han ti a, Aw, kan tha e, hei, kan fanu nunna i lo chhan sak a, lawmthu pawh kan inhrilh hman lo va, i chungah kan lawm tak zet a ni e, an rawn ti a, E ka pi, a ho lutuk, kan lo awm reng chang hlauh a, a van neihthlak phian mai. Ka ti a. Chu nu bawk chuan, Khawngaihin hun remchang in neih chuan min lo tlawh zawk hman angem aw? Kan in lamah a ti a. Aw thei ang, khawiah nge ka han ti a. Chanmari, Baptist book room kawtah kan lo awm dawn nia, i lo kal dawnah i lo sawi anga i hman hun hunah a ni mai aw. A hmanhmawh thlak zawk zawk lem lo aw, a ti a. Aw le, ka tih hnu chuan phone chu kan dah ta a, enge niang aw damlo bungrua te kha kim lo a awm em dawn le, naktukah damdawi inah va kal mai ka va kal mai dawn em ni aw, mahse kan in lam a ti si a, eng pawh ni se pawipang chu a awm em lovang chu maw tiin ngaihṭha vak lovin ka awm a, mut A han hun chuan mu chungin phone chu ka khawih mai mai a, message a lo thleng a, ka han en a, Mawiti message a lo ni a, U Opi, vawiina ka awm dan leh ka tih danah che khan ka tih palh aw, engvang nge ka hre lo, khatia hmeichhia pawm chunga i lo kal a ngaihsak taka i awm khan ka rilru hi a lo na ve ringawt a, Lenpuiah ka sawm che a, I hman lova, ani nen khan in leng emaw ka ti a. Doctor hnenah, Doctor a tha em? Enge dinhmun? tia i zawh nawn tlut tlut lai khan kei hian hliam tuar ila ani hi a mang ang ve angem? Min ngaihsak ve angem le? tiin ka lo inzawt a. Ni e, engvang nge ka hre lo. Engati nge midang i ngaihsakin ka lo nat rik ngawt? Engati nge khatia ka lo thinrim khum ngawt che ka hre lo a ni. UOP ka tih palh aw. Mawiti message ka chhiar zawh chuan ni dawn tak e, khatia damdawiin ka va luh khan mak ti tak khan min en a, ka biak khan min vin deuh hlek a, a thinrim hmel bawk a. Ni e, Mawiti khan min biak khan min vin lam lek lek a, a hmel a hlim loh hmel viau reng a ni. Mawiti chu tihian ka reply ta a. Mawite, engmah inthiam lohna tur a awm lo va nia, ka chungah i lungawi lo a nih pawhin a awm lutuk alawm. Mami nen khan lenpui duh lo riakah che u min ngaiawm sia, a pawi reng reng lo, engtikah emaw i hun awlah kan leng chhuak ho dawn nia ka ti a. Mawite hi zawng a hmel a tha a, a nungchang a mawiin a mizia a nu hnap mai a, mipa tan chuan sawiselna tur hi a vang viau hian ka hria. Mahse, ka tan chuan hmeichhia a ni a, a hmel a thain a fel em em a, min tihlim thin em em tu a ni. Thil dang a awm lo va, awm lo se a tha zawk. A vawi hnih nan tihsual ka tum tawh lo va ni. Chawlhkar a liam ve leh ta, nikhat chu ka phone a rawn ri a, Pu Lalawmpuia i ni tiraw? a rawn ti a. Aw ni e, Hlutei nu kha ka nia, nimin lamah damdawi in atangin kan chhuak a, kan dam tha viau tawh e, vawiin lam te hi i buai viau loh chuan i lo leng hman angem le? A rawn ti a, kei chuan, Buai lo ve, ka lo kal ange, ka han ti a. Tichuan, leng turin ka insiam a, enge ni ang le? Thil kim lo leh bo awm siang chuan phone ah pawh a inzawh theih awm tho sia tiin ka inngaihtuah a. Tichuan, ka scooty chuan ka inkhalh chhuak ve ta a, a sawi ang chuan Baptist book room kawtah chuan min lo nghak a, ka va kal hnai a, Ka pi Hlutei nu i ni em aw? ka han ti a, Aw ni e, Awmpuia i ni em? a han ti zui ve nghal zat a, Aw ni e, kan nui a, kan inchibai a, an in lam kan pan dun ta a, kawnga kan kal thlak lai chuan eng lo va nia, Matei khan i hmel hmuh che a, i hnena lawmthu sawi a duh a, Aw Hlutei kha a thiante chuan Hlute tiin an ko va, keini hian Mate tiin kan ko thin. Amah hi a lo chhuak thei si lo va, zah pawh dawn lovin nangmah kan lo kawm ko tawp mai che a ni e, a ti a. Tichuan, Hlutei te in kan thleng thla ta a, a room ah min luh tlangpui nghal a, ka va lut a, an fanu khum a mu chu a pa chuan a lo thutpui a, E, lo lut rawh u, tiin thutna min lo kawh hmuh vat a. A room chu a nuamin a zau tha kher mai. A room ah chuan air condition a awm tih ka hre nghal mai. Hah, a dam sawng sawng thei hial mai. Hlutei khum chu automatic in a lo inkam kang a, Hlutei chu thu deuh thaw hian a awm a, a khum te chu a tha ka ti ngang mai. Chutah Hlutei chuan, Nangmah hi maw Opia chu a han ti tham ṭiak a, Aw ni e, i lakah hian bat ka ngah hle mai, nang awm lo la chuan tunah hian ka nu leh pa bula awm tur ka awm tawh dawn si lo. A insut deuh hraih a, a hmai a sen a, a hmel a tha hle mai. Aaa, a ho lutuk, kei awm lo mah ila mi an tam a, an chhan hman em em ang che. Ka thil tih vel kha zawng a bei tham em mai, ka lo ti ve a. Hlutei chuan, Keimah ngeiin hmaichhanah lawmthu hrilh che ka duh a, zah pawh dawn lovin ka ko tawp mai che a, min hriatthiam hram ka beisei. A han ti a, kei chuan, Teh reng mai, kei ka hman tho alawm hei, ka han ti a. Chutah a pa chuan, Awma, kan chunga i thil tih hi kan tan chuan a lawmawmzia hi i hrethiam lo zawk hial ang. Eng lo va nia, keini nupa hian fa pahnih kan nei a, Mami u ah hian mipa pakhat a awm a, nikum hmasa lawk khan motor accident avangin a boral tawh a. Tiin an ngawi deuh det a. A hnuah chuan sawi zawm lehin, Khatia Mami chetsual thu kan hriat khan kan hlauthawng lutuk a, mahse nangin a nunna min chhanhim sakah kan lawm tak zet a ni, a han ti a. Kei chuan, Ka pu, mihring nunna chunga thuneitu chu Pathian a ni a, hlute nunna chhantu chu kei ni lovin Pathian a ni zawk. Chuvangin Pathian hnenah lawmthu chu sawi zawk rawh u, ka han ti a. A pa chuan, A dik khawp mai. A ni leh thu dang sawi ta ila, eng hna nge i thawh thin le? A han ti a. Kei chuan, A rem rem a ni deuh mai e, ka han ti a. Motor leh two wheeler lampang te hi i siam pe angem? A han ti a. Ka pu, peih teh reng mai, mahse ka thiam lova, ka han ti a. A pa bawk chuan, Lungngai suh, Pathian zarah tunah hian motor leh two wheeler dawr a hmingin kan nei ve a, tin, a siam that lam kan khawih nghal bawk a, i duh chuan kan hnenah i zir anga, i zir chhung chu daily in i thawk anga, i zir zawhah kan hnenah i thawk nghal anga, thlahlawh lam chu sawi that atan khek rih ta ila, i pawm thei mai angem min han ti a, ka lawm hle mai. Ka pu, hetiang te chu man chawiin an zir thin a nia, duh teh reng mai. A siam ka zirlai te chuan hlawh nei a ngai hleinem, ka han ti a. E, Bawia, ka sawi ang chuan min pawmsak mai la, i hnena lawmthu kan sawina i ngai dawn nia, a ti a. Naktuk i remchang lo a nih pawhin tuk leh lam atangin i lo kal tan mai dawn nia, tiin min thlah ta a. Chutia rin loh deuh maia hna mumal zawk thawh tur ka nei ta chu mak ka tiin ka lawm kher mai, phur takin in lam pawh ka pan ta nghal a. In ka thleng a, Mami a lo awm a, Mami khawnge ka pa, dawrah a lo awm em ni? Ka han tih chuan Mami chuan, Aw, a lo haw rih lo a, Engati nge? a lo ti a. Mami, hman deuh lawka motor in hmeichhia a sut a, damdawi ina ka kalpui thu ka sawi kha i la hria em? ka han ti a. Aw, a lo ti vat a. Kha mite khan vawiin chu leng turin min sawm a, ka va leng a. Tichuan, kha nu, kha nu Motor in a sut thluk kha a hming chu Hlutei a lo ni a, tichuan a pa in lawmthu sawi nan hei hi min pawmsak thei la kan lawm hle ang a ti a, chu chu maw an hnenah mechanic lam ka zir dawn a, chu pawh hlawh neiin mawle. Tichuan Ka thiam hunah an hnenah ka thawk nghal thei dawn zui. Chutiang chuan a pa in min sawm a, anmahni in motor leh two wheeler te an zuarin a chhia pawh an siam nghal thin a ni awm e. Mami ka hrilh chuan Mami pawh a lawm hle mai. Ka u, Pathian hi a tha a ni. Ka u, kan tana khua ruat hi mihring hian kan hrethiam lo thin a, mahse kan tana tha tur vekin a ni, kan chungah ro a rel thin ni. Pathian lamah kan tan phawt chuan Pathian hi kan lamah a tang reng thin a ni, an ti niah niah a. Aw. Mami hi chu ka nau a ni a, mahse a puitlin zia te, a ngaihtuahna leh a rilru put hmang thleng hian ka phak lo hle mai ka ti rilru a, ka pa a lo hawng a, kan hrilh chuan a lawm ve hle mai. Mami chuan, Ka u, tunah chuan hna tha tak i nei tawh dawn a, nupui nei thuai rawh aw, a lo ti leh a. Ni e, hetia mahnia kawppui nei lova han awm leh takah chuan chhungkua leh keimah ngei pawh hi kan kim lo a ni. Sangte-i ka ngaihtuah chhuah apiangin ka thinlung hi a na ngawih ngawih a, ka la ngai ngawih ngawih a, ka hmuh chang te hian ka mittui a tla a, ka lo thlir leh vawng vawng thin. A chhan chu Ka hmangaih vang a ni. Tun thleng hian ka theihnghilh ngai lo. Mahse, hmalam pan a ngai tih hriain ka khawvel thim chhah tak hi paltlang tumin hmalam pan ka zir mek zawk a ni. Tichuan, Mami a la hma em mai a tiin ka nui ta mai mai a. Hun a liam ve zel a. Ka hna pawh ka thawk tan ve ta a, ka phur bawk a, hma pawh ka sawn ve viau tawh. Sunday a lo ni a, Sunday chawhnu inkhawm banah chuan Mawite nen Mami nen chuan kan leng ho va, Mawite chuan UOP hlawh i nei tawh bawk a, thil lei ka ngen reng dawn nia aw a ti a, i uang a nih chu. Nang thla hlawh nei leh kei ni khata cheng zali vel lek hlawh te chu khaikhin chi pawh a ni lo ve. Mahse, keini ang thil leisak te i duh a nih phawt chuan teh reng mai ka han ti a. Mawitei chu Mawitei bawk chuan min lo melh thip ngei mai. Chutah I thiannu chu a dam tha viau tawh ang a, nitin an dawrah thawkin i va kan anga damdawi tha leh eitur te i ken sak thin awm sia, a lo ti khav a. A, Mawite, nia, a dam tha viau tawh a ni awm e. An hnena hna ka thawh hnu hian vawi hnih chiah amah nen phei hi chuan kan la inhmu nghe nghe a, a chhan chu kan hnaah hian kan buai ve em a ni. Ka han ti a, hemi tum hian kan leng ho tih lemah kawng dungah kan inzui a ni deuh mai awm e. A chhan chu khawiah emaw hmun niawm deuhah teh kal dawn ila chawhnu inkhawm ban a ni tawh a, ka pain va leng rawh u ti mah se tlai lam eirawng bawl tura Han rin vek chu Mami hian a duh lo va, hei vang hian boruak zangkhai zawk hip turin kan chhuak a ni deuh mai zawk e. Tlai lam a nih tawh avangin kan haw ta a, kan in kan thlen chuan Mami a haw a, keiin Mawitei chu ka thlah ta a. Mawitei chuan ka banah a lo vuan a, min lo si deuh rial a, eng emaw sawiin kan ti ti a, kan nui leh hak thin. Chutah Mawitei chuan, U Api, Mami hian pasal neih hunah i pa nen ringawt chuan in awm thei dawn lova, i rilruah hmangaihna te hian hmun chang sela, hmangaihna hi i tan beidawnna leh ṭahna thlentu che lo ni tawh mah sela, hma lam i panna kawngah I nuna tel tur a la ni. Pathianin mipa leh hmeichhia hi inkawp turin min siam a, mahniin awm reng thei dawn lo va ni tih hi hriala ka duh a ni, a han ti a. Ni e, engtikah emaw chuan chu hun chu a la thleng mahna. Mahse, hmangaihna hian min tina em em a, hmangaihna hi ka tan hmelma ang mai a ni asin. Ka natzia hi i hrethiam phak lovang ka han ti a. A ni ngawt mai, mahse mipa i nih kha theihnghilh ngai suh. Hmeichhia ang maia hmalam pan thei lova indawmkun reng tur i ni lova nia. U Opi, puih theihna che ka neih chuan i tan ka awm reng ang, a han ti a. Ka lawm e, Mawite, nang hi awm lo la tun dinhmun hi ka thleng pha hauh lovang. ka han ti a. Tichuan, Mawiti te in chu kan thleng ta. Kan lut a, rei thu muang lovin ka haw ve leh ta zawk a. Hun a liam a, kum sul a ve leh ta reng mai. Ka nau Mami hnen atang chuan Mawitein min duh thu te chu ka hre reng a, nupuia nei turin ka nau Mami chuan min nawr a, min ti tlat zel mai. Ka u, tunah chuan a hmingin sum lak luhna pawh i nei ve tawh a, mi tih angin kan mamawh te kan duh apiang te nei thei lo mah ila, Pathian zarah kan buai lutuk tawh lo vang a, a han ti niap niap a. Ni e, Mami a dikna chen pawh a awm mahna. Mahse, ka thinlungah hian midang hmangaih turin emaw ngaihzawng nei tur pawhin ka chak lo va ni. Nupui tur phei chu ka la ngaihtuah miah lo ka han ti a. Ka pa leh Mami thusawi chuan ka rilru a luah khawp mai. A chhan chu Mami hian pasal a neih a ngai a, ka pa nen chauh kan khawsa thei angem le tih te, Mami hian ka pa nen min enkawl hi a ni ber a, inchhungkhurah te insuk Eirel, ka sawi seng lo. Mami a hahzia te ka ngaihtuah phei chuan ngaihtuahna a kal thui hle mai. Kan hma bak chu a thimin a hau tak viau ti hian ka hre thin. Mahse, hmangaihna hi chu kan awm tir chawp theih a ni lova, kan dan theih lah a ni hek lo. Sangtei ka hmangaih a, ka uiin ka phal lo ngawih ngawih a, mahse, ka chelh thei lo. Ka pa leh Mami hian Mawitei chu mo atan an duh em em a. Ka nunah leh ka thinlungah hmangaihna a awm si lo. Hmangaihna hi sawifiah rual loh hmangaihna a ni miau si. Tlai khat chu kan hnathawhna atangin kan ban hma deuh avangin kan pu Pu Lalchhandama, Pu Dama tia an koh mai. Kan workshop neitupa nen chuan an in lamah kan inzui kawi a, Hlutei pawh a dam tha var tawh. Class pawh pangngaiin a kal ve leh thei tawh a, an hnena hna ka thawh atangin Pu Dama te nen hian kan innelin kan inpawh viau mai a, Hlutei nen pawh hming malin kan inkovin kan inkawm ngei viau mai bawk a. Chu mitlai pawh chuan chaw ei turin min sawm a, ka ei duh loh takah chuan an ngaihdan a ni lo hle mai nghe nghe a, scooty ka lo keng si lo nen Hlutei chuan a car in min thlah a, kan in kan thlen chuan Mawitei a leng lo haw lam nge a bazar pawh ka hre lo, a haw lam chu kan nang ta a, ka bia a, Mawite i va tlai ve ka han tih chuan nia nangni pawh kha nang nang chu thlahtu i nei bik a ni maw? a han ti a, nia hei hi hmana damlo kha a nia, Hlutei a nih hi tiin ka inhmelhriat tir a, Mawitei chuan e a ni maw kha a va that hmel tawh ve a lo ti a, Hlutei chuan nia U Opia zarah ka dam tha lutuk tawh e tiin min lo melh a, a nui deuh hak bawk a. Mawitei chuan, E, a ni ang, hei a tlai tawh sia, ka phei nghal mai ange a ti a, a kal ta nghal a. Hluitui pawh chu a tlai deuh tawh avangin a inkhalh haw ve leh nghal mai a. Chaw kan ei kham a, zanah chuan phone ah story ka chhiar a, chutah message ka dawng a, ka bih thuak a, Mawiti message a lo ni a, hetiang hian a lo inziak a, U Opi, zah pawh ka dawn thei lo a, Mami hnenah pawh ka duhzia che hi ka thup zo lo, i hriatthiam theih nan vawi tam tak mitmei ka hmuh che a, mahse, nang chuan i haider tlat a, ni e, Sangtei hmun ruak luah khat tur chuan ka tling lo em ni? Nge, UOP-a hi a la inpeih lo zawk tiin ka inzawt fo thin. Mahse, tunah chuan hei hi ka hrethiam ve ta in ka hria. I tan hian hmeichhia ka tling ve lo va, i nun khawharna atang pawhin ka pui thei lo che a, hlimna ka thlen zo lo che a ni tih hi. Hmeichhe dang bula i hlim em em te khan ka lo thikin ka lo na ngawih ngawih thin. Mahse, tunah chuan Ka pek theih loh che hlimna te kha midang hnen atangin i hmu thei si a. UOP, i tan hian hmeichhia ka ni ve thei lo a nih pawhin thian nia i kianga awm ve chauh pawh ka thlahlel thin asin. Ni e, i tan thian bak ka tling si lo. Mawitei chu ka call a, phone a pick chu vawi thum ka call na ah chuan phone a la a, Hello Mawite ka han ti a, min chhang lo, ka biak pawhin a ngawi reng a, a tap a ni tih erawh ka hre thei mai. Ka biak pawhin min chhang lo, i thin a u rem ni min chhang teh ka ti a, U Opi hmeichhia ang hian Min en ve ngai lo tiraw? a ti a. Ni lo ve, Mawite, en teh tap tawh teh suh. Naktuk i hman angem inhmuang hmiang ka ti a, a ngawi reng a, i thei angem ka ti leh a. U Opi, naktuk chu ka thei lo vang, chawlh a theih lo va a ti a. Aw le zanah ka lo leng ang, i phal em? ka tih chuan, Ka phal lo ngai ami? A lo ti a, A nih, tap tawh suh aw, ka ti a, Umm, tiin a insut hliam hliam a. Mawitei leh Mawite, nang leh Mami hi chu ka tan inhlu em em a, tihnat cheu hi ka duh lo va, ka duh ngai lo vang. Chuvangin. Keimah avang chuan tap tawh suh aw ka ti a. Ka tihpalh aw, mahse ka ṭah tawh loh nan hmangaih i neih thu leh ngaihzawng i neih thu min hrilh rawh, tichuan ka ṭap tawh lovang a ti a. Amah bawk chuan I kianga awm hi nuam ka ti a, min tihlim thin lutuk asin a ti a. Keipawh i kiangah chuan ka hlim a, ka tan i hlutzia hi ka hria sin. Mawite, ka duh em em che a, mahse ka tan i sang em a, ka phu lo em em che avangin ka duhna che hi sawi tinah ka tin ngai lo. Mawite, ka hmangaih che, ka ti a. Englai nge kha thu kha ka sawi ka hre hman lo, keimah avanga a tap kha ka ngai ngam lo va, midang tinatu nih hi ka duh ngai lo. Mahse, ka hma ka sial avang leh keimah chiah ka inngaihtuah avanga hmeichhe zaidam leh nun tha em em a tap khan ka thinlung kawngkhar a hawng a ni mahna. Mawite chu a la ngawi reng a, Mawite, i rilru leh thinlung ka hmuhin ka hre thei lo. Engtin nge min ngaih tih pawh ka hre lo, mahse ka hmangaih che ka ti leh a. Ani chuan ka lawm e ti chiahin min chhang thung. Mawite, zain atan chuan engmah sawi suh. Min hua emaw, i thin ka ti rim emaw, eng pawh ni se khawngaihin tap tawh lo la aw ka ti a, ka tho va. Mawititi in lam ah chuan ka phei a, kan in be zel a, an in ka thlen chuan lo chhuak turin ka hrilh a. Chutah Mawitei chuan, Tunah khawngaih awm a ti a, in in kawtah ka nghak che ka han tih chuan a lo chhuak rang hle mai. Ka hmaah chuan a ding a, mak tih hmel taka min enin eng a ti nge a ti bah niaih a, ka pan hnai a. A hmaah ka ṭhingṭhi a, Mawite, i duh chuan min beng la, i thinrim a nih chuan inhrithlang che, mahse ka hmangaih che ka ti a. Ṭah aw ṭeuh chuan tho rawh a ti a, ka tho va, min kuah a, ka awmah a bei a, a insut faih faih a, ka hmangaih zia che hi i hria tiraw, tinge ka lakah hla taka i awm a ti a, ka tihpalh i kut hi ka vuan anga ka thlah tawh ngai lovang che tiin ka kuah nghet sauh sauh a. Zawitein a khabeah vuanin ka kuai dak a, a mit a chhing a, a hmui no takah chuan zawitein ka fawp a, a rei tial tial a, kan duhthawh tial tial a. Ka kuah leh a, Mawite, ka hringnun kawng bum boh tak hi ka banah vuanin min zawhpui thei dawn em ni? tiin kan zawt a. Ani chuan, Uapi, I tel lo chuan hringnun hi a kim lo va, mahse, nang nen chuan eng pawh tawk ila, eng harsatna pawh lo thleng mah se, i kiangah chuan ka hlim em em ang, a lo ti vei hnap a. Zan a tlai tawh avangin inthlahlel takin kan inthlah ta a. Ka hawn kawngah chuan mahniin ka nui ver ver a, ka hmui chu ka tuai leh zauh thin. In ka thlen a mut hmunah chuan ka ngaihtuah nauh nauh hnu chuan thla eng paw chiai karah thli fimin a sam a chheng leng vel te a hmui no tak ka fawh a, min fawh let duh si ngam si lo ngawi renga indawh chunga Ka taksa a lo vawn nghet sauh sauh te ka han ngaihtuah a, ka then sak a, ka thaw deuh hak a. Ngaihtuahna kawm chungin zan mu ka chhing ta a. A tuk khua a lo var a, thinlung hmun khat, ngaihtuahna hmun khat pu chungin mahni hna ve ve ah kan kal a, chhun chawlh laiin ka phone a, sawi tur kan van dun viau. Kan ngawi leh vung vung a, kan nui a, Zanah chuan lo leng rawh aw, a ti a. Aw le, ka hmangaih che, tiin kan ti tawp ta a. Kha mi zan atang khan khawvel hi ka tan a vul thar leh a, ka tan ni tin hi ni thar a ni zelin ka hria a. A khat tawkin message leh video mawi tak tak te, status ril deuh deuh te kan inthawn thin a, Kan in video call deuh reng bawk a, Hun a liam a, October thla kan chuangkai ta reng mai. October ni 22 hi ka hmangaih leh duh ber Mawiti birthday a ni a, vawiin hi October ni 21 a ni nghe nghe. Present tur te chu ka lei haw nghal a, in ka thlen chuan ka nau mami chu room ah ka ko va, Enge ni ka u, hei hi Mawiti tan ka lei a, A duh i ring em? A ṭhing mah mah em? Ka han ti a. Mami chuan, A pahnih hian maw? tiin ṭhi leh zungbun chu a la a. A mawi lutuk ka u, ka ṭhiani chu a lawm ngawt ang, a van nei bik e, tiin a nui deuh tat tat a. Tichuan. Chaw kan ei lai chuan ka pa hnenah, Ka pa, Mawite hi enge i hmuh dan le? Mami hian mo atan a awt viau a, i rilru hriat ve ka duh hle mai, ka han ti a. Ka pa chuan, E, Mama, chu nupui neih i duh tih em ni? a ti a. Ka zak leh hnuhnawh deuh a, A, duh pawh a ni chuang lo va, tun thut thutah chuan Mahse, i duhthusam ngei nupuiah nei thei la ka duh a ni, ka han ti a. Ka pa chuan, Ni e, mihring hi tu pawh hian kan mizia hi kan thup deuh vek a, thenkhat sual tak inthup thei tak an awm laiin thenkhat chu inthup thiam lem lo an awm bawk a, ngaihthlak a nuam lo mai thei a, kan monu bawk kha sawi leh ta ila. Khualkhua mi a ni a, in inhrechiang lutuk lo niin a lang. In in inneih hma khan tin a pa khi officer a ni a, kohhranah erawh a inhmang lutuk lo a ni awm e. Mawitei ve thung hi chu a pa kohhran upa a ni a, a nu zirtirtu hlawh khi an inchawmna a ni mai a. Tin, Khaw hmuna awm kan nia ka lo chik thin a, mi chapo an ni lova, mahni inngaitlawm tak an ni a, in nu hmasa ai kha chuan a tha viauin ka ring a han ti a. Sangtei leh Mawitei hi ka khaikhin a ni lova, Mami pawh pasal nei turin i ni a, Inngaihzawng inngaihzawng te chu a pawimawh berah chuan engang chhungkua nge an nih tih hriatchian a pawimawh a ni. Hausakna te, hmelthatna te hi um suh ula, Kohhran an hnaih a, Pathian an ṭih chuan a tawk em em a ni. Pathian ṭuh ṭihtute chu chawkhawn an awm ngai lova, eizawnna an hmui ngil zawk ṭhin a han ti a. Tichuan, A tuk zing khua lo var a, Mawite chu call ka tum a, mahse a muttui lai tih harh ka hlau sia, message in birthday chibai ka va buk a, min lo chhang vat a, ka lawm e duh tak a han ti a. Uapi ka chhungten lawmsak min tum a, zanin chu lo kal ngei ngei rawh aw a han ti a. Tehreng mai anih chuan Chaitui le tiin kan duh tawk ta a. Zanah chuan Mawite te in kan thlen leh chuan kawngkhar bulah min lo nghak a, kan lut a, birthday present an pe sap sap a, zai play in a kawp te te in an thu a, keini pawh chu kan thu tlang a, thenkhatin an lo chibai leh thin bawk a. A tlai deuh ta tih chuan cake a han zai a, a nu leh pa a barh a, a unaute a barh bawk a. An chhungkua ni lovah chuan a hmasa berah min barh a, ka lawm hle mai. Cake a barh zo kan awm darh kan awm darh hma si chuan Mawitei chu ka pan hnai a, a hmaah ka ṭhingṭhi a, Mawite min nei duh angem? tiin ka zungbun chu ka phawrh a, a kut pahnih chuan a ka a hup a, a hawi kual a, a thiante chuan kut an lo beng dur dur mai. Hetia ka tih ngam chhan hi a nu leh pa ten kan inngaihzawnna hi min hriatpui tawh avanga ti ngam ka ni. Mawitei chuan a nu leh a pa lam chu a hawi a, min lo en lehin a lu a lo bu nghat nghat a, lawm avangin a biangah mittui a luang ngei ngei bawk a. A kut min pe a, zungbun chu ka bun tir ta. Nu leh pa te hriatpuia inngaizawng leh inhual kan ni bawk a. a nuam dangdai viau a ni. Chhungte hriat hlauva ngaihzawng neih ngawt ai chuan hun a liam a, inneih lam kan sawi chho ta. Tichuan palaite kan tir ve ta a, a hunte ruat felin inneih chiah chu kan hma bak ta. Ka thianpa Tetea pawhin min lawmpui khawp mai. A ni chang a ni lo, Hlutei mawlh a lawm. Hlutei chuan Mawitei Mo kawr hawhna tur ka hria a, an mo kawr a mawiin a changkang bawk a, ka hovin kan kal anga thian kan nih angin mo kawr hawh man chu min tum tir ve ro aw, a ti a. Tichuan, mo kawr hawh turin kan chhuak ta a. Mawiti leh Hluti chu an inpawhin an inkawm em em tawh mai a, Mawiti chu mo kawr hain a chhuak a, a va inhmeh tehlul em? Ka en vawng vawng a, dik tak chuan ka phu lo ngawih ngawihin ka hria. A hmel a tha tih chu ka hria in ka hmu fo tawh a, tuna a thuam inbel zet zawng a inhmeh zia leh a that zia hi ka sawi chhuak thiam lo a ni. Van chung nula te An sawi, Lasi nula te hi Mawitei ai hian an tha bikin ka ring lo. Ka en reng lai chuan Hlutei chuan, Khatia en reng lo khan i ngaihdan te sawi ve la, i chil te kha a, i chil thli te kha a far ange tiin min lo nui a. Chutah harh chhuak zawkin, I nalh lutuk Ka ti thei hram a ni e. Naktuk mai khi kan inneih ni a nih tawh avangin ka nu thlan ka tlawh a, thlanah chuan thuin ka nu thlan lung chu ka vuan a, Ka nu, ka nupui neih hmasak khan i lawmzia kha ka la mitthla reng thin asin. Ka nu, naktuk hian nupui hmeltha leh fel tak, Mami leh ka pa pawhin mo atan an duhthusam nupuiah ka nei dawn asin. Ka nu, i thlarau talin min lo telpui la, ka nupui hi min lawmsak ve rawh aw tiin ka phun mawlh mawlh a. A tuk a lo thlen chuan Kohhran leh Pathian hriatpuina in hmangaih leh duh ber Mawite nen chuan kan innei ta a. Hun a liam ve zel a, nikhat chu ka hnathawhna min lo phone a, Mami a lo ni a. Hello, Mami enge ni ta? Ka u, U Mawi hi ka lu a hai a ti a, a chau deuh a, damdawi inah kan kal aw a lo ti a. Ka ngaihtuahna ka nu kha a lo lang nghal. Kan pu ka bia a, tichuan hlauthawm takin damdawiin lam pang chu ka pan ta a. Mami chuan an awmna phone in min rawn hrilh a, ka va thleng phei a. Pawna thutthlengah chuan Mami chu a lo thu a, Khawnge i u Mawi chu ka han ti a, Doctor in a en mek a ti a. Tichuan kawngkhar bulah chuan ka vei chhen mai. Doctor a lo chhuak a, Ka pu, damlo kha enge a dinhmun? tiin ka han zawt a. Doctor chuan, E, hlauhthawn tur a awm lo ve. Tunah chuan pa i ni ve dawn ta. In nu hi nau a pai a, a chauh deuh avangin a lu hai a ni e, a han ti a. Ka van lawm tehlul em. Doctor hnenah luh ka dil a, ka tlan lut nghal a. Ka nupui chu khumah a lo mu a, thisen chaw an lo khai a, a bulah ka thu a, I tha em? tiin a lu ah ka zut nghal a. Ani chuan, Aw, a rawn ti no hnap a, a biangah ka fawp a, a pum chu ka zut a, ka fawh sak bawk a, a chalah te fawpin, Mawite, ka lawm e, tiin ka kuah a, tlai lamah motor in kan haw a, enge i ei chak ang, enge ka lei ang che ka ti a, ani chuan engmah ei chak pawh ka nei lo a ti a, motor atanga chhukin naupai tana tha tura ka rin ei tur leh thei chi hrang hrang te chu ka lei teuh a, in kan thleng ta, motor atang chuan inchhungah ka chawi lut a, ani chuan i ninawm Ka pum pawh a la puar loh hi ka kal thei tiin chhuk a ngen thung a. Inchhung kan lut a, Ka pa, naute kan nei ve tawh dawn asin. Aa pu, titu tur i nei tawh dawn tiin ka pa chu ka han hrilh a, ka pa pawh a lawm kher mai. Ka pa chuan, E, a van lo awm tehlul em? Mami, chuti chu i u hi i duat viau a ngai dawn a nih hi aw, a han ti a. Mami chuan, Ui, in duat bik e, pasal neia nau pai ve vat tur a nih hi, tiin Mami leh Mawitei chu an nui dun iar iar a. He mitlai hi zawng ka hlimna hian van khi a tawng a ni berin ka hria. Vawikhat nan naute pa ka ni tawh dawn a nia, tichuan a tuk a lo ni a, ka hna ka kal a, darkar tinin ka nupui chu ka bia a, engei an tiin kan inbe zo va, vawiin chu Kan dawr kan thawh ni tak a nia, khawih tur kan nei lo nen. Inchung zawlah ka chho va, tlai ni tla tur chu ka thlir a. Ka hun kal tawh te ka chhui kir a, Sangte nen kan intawn dan te, kan innei a, Aizawla kan awm thlak dan te, min ui reh san tak zel dan te, a hnua Mawite nen kan intawn dan te, Sangte nen khan Innei lo ta ila, Aizawlah ka awm lo vang a, tuna ka hnathawh te hi ka hmu awm si lo va. Tin, min phatsan lo se, tuna ka nupui duh tak Mawite pawh ka tawng lo vang a, fa pawh ka nei awm si lo. Kan chunga khuanu rorel hi a chang chuan pawm thiam a harin lungawi a har thin. Mahse, engkim hi kan tana thatna tur leh Kan tana khua ruat a lo ni a, kei ngei pawh ka hun tawn zawng zawng kha a hun laiin pawm thiam har hle mah se, ka tana thatna tur zawka ka tana khua ruat a lo ni. A tawp ta. A ngaihnawm hle mai a, ngaithlatute duhthusam erawh chuan kan chhiar zo chhuak zo lovang tih erawh kan ringhlel lova, ngaithlatuten ngaihthlak dan min lo thiamsak turin ah kan ngen nghal bawk cheu a thawnthu dang nen inhmu leh vat turin in za vaiin dam lo hauh vek ang che u.